ole thlir tu le ngai thatu zong te in zawai in chibai vek ule voin hi January ni som kumsang ni som ni panga zirtop ni ani a tuntum kan video a chuan tlangwal Freddya kumsom ni le pathum mi thattua pu te kha zela tangin chu an ni ti hi social media lama a viral a talan ani ko lomaya engte hi thei angin sei kan tum ve tura in ngai te ang ole thlir tu le ngai thatu ten kan channel kan video te like le share comments te min pek sak ram turin kan som chewa tun lai chu kan channel video te view lam hi kan phai hle maya kan thiam lo tak ani po kan ringa chuti rolin du saka min lo tham puile ram turin kan som cheu ani ole kan hriatlan angin nikum August ni som pakua kumsang ni som ni pali thotan ni chun lai da som pakhat vela khan bong kon visal bul transformer chunga hian tlangwar Freddya mal som dong zela kumsom ni le pathum pu thantlinga ngente fapa ramhlun south a section chu mu ani a hetia arwang mu ani hian khotlang hroi tu tele tem police lamte hriatir ani zuita ani hetianga tlangwar Freddya ruang mu ani hian atira chon thi dan pa ngaya thi ni mai turangai le ruang chhar pa ngaya chhar ni mai turangai ani a ama ero chu ataksa din munte aum dan te zirchen ani nuin police lamte hian unnatural death angin anziak lut le ta ni omin social media lama chuan talan anita ani kha hetianga tlangwal Freddya ruang mule chhar ani chungchang a hian zoram mi puiten kan beng khon maya nie social media lama talan ani danin tlangwal Freddya hi saruakin engma thom no in bel lovin transformer a hian mu ani a hetia mu ani hi chuan athi fel to ti kha media lama kan thu mu dan ani a ti chuan media hian thu le la tam chho ta viau mai ani kha khata khanin mi then kha chuan an posa Freddya hi zanlama saruakin thom no engma in bel lovin bongkon kothera hian chei kolani ti vel thom thangri te po kha an omta ani a chu zoram mi puiten kan ngai ven maya kan thin aur bokani kha ti chuan thu chiang jok te aron lang zui ta zela bongkon visal bulloka homestay a hian ahma zan che hian abial nu tenen an oma an cheng an khosa ti hi hriat ani zuita a ti chuan abial nu ba ka hian an thian te pahni nen homestay a hian an om ti te po hriat ani zuita ani kha ti chuan hemi chungchang a hian abial nu te po kha kan bia call record te kan ron da chuak to ani kha ti chuanin an ni pali te hian hetilai homestay room hi an luata a thakhata cheng zanga theu teng khan anin tum sem zuita ani engponi sila tuntuma hianin Freddya chungchang hi kan soile thok tura ngai taila athome ti chuan hetinga van doina ato chungchang a hian hemizan tak mai hian abial nu hi homestay a hian ariak velem lova abial nu hian an chung khata te damlo an oma ompuiten ngai wangin hemizan hian ariak velo ni omin an soini ti chuan social media lama talan an idanin zanlama hian an thoma ringin ana khop maya an ridau burbur maya ti chuan in hnoilama mi te pon an han khap hiala ti chuan an chua san le maita ni om te pon soi anitani hemi chungchang a hian abial nu kan biakna tanga soidanim heta hian an mani lam hian an rong kola an ron bia ni om te pon asya ti chuan video te po ron thon anita chuta chuan midnight show kan nei don lotel vero ti thua tham te po kha an va thon ni om takani chuta chuan Freddya kha a chau to maya kha asama te khanan kek daka anin selfie puivel ni omin sei ani ti chuan social media lan zui zel dan chuanin a thom no a chapal thleng mai khan ti che sak ani a ti chuan a phone te po a bowa a thi te po a bo ni oma sei ani a chapal a thom no thleng hian an chep som vek ti vel te po kha media lama kan mu thei chu ni a hengi thudik takani MT lam ero chu kan police lama tang hian engma thule la zoram mi puite min hriat tirna om hran lo ani ti chuan talan tak angin August ni som pakua kumsang ni som ni pali thotan ni chun lai dar som pakhat vela khan Freddya ruang hi hetilai bong kon visal bullok maya transformer chunga hian mu anita a abial nu kan biakna tanga soidanin ke korbul a raksak po hi abula hian omni omin an sei boka ti chuan in social media lama chuan akut le ke hi phur sak ni oma sei ani a ama ero chu thalak lam kan mu the chuanin I'm follow ni in alanga he mai ba ka hian abial nu lam kan biakna tang po khanin chutiangin an phur om a hriat lem lo thu a sei ve bokani
ta chuanin pon lam mu thei lama hi chuanin Freddya hi a om vel bora hian karen man na sul nu ni om tak a om ni te po a hriat ani a ti chuan ni media khan thu le hla tam chho ta khop maya kan seitak angin saruakin bongkona ankal kolpui ti velte chu mai ani lova kut an thlaka an sei sa hrepa ti chuan aron tlan chi chhowa chu chun ron zui le a kut an thlak zui le ti velte po kha atam em mai ani a tin akhabe vel bora po hian se na nu ma te po om thi sena chuak na sa atu khum lama ti velte kha chanchin kan hriat chu ani chhota ra thlak em maya zoram mi puiten thudik thu chiang kha hriat kan chak em mai ani kha ti chuan in Mizoram police lamten ma an la a bongkon police station a hian FIR kha zialu ani chuita ani a ti chuan report lamin an talan dana kha chuan hemisana om puite pani meichhe te kha man ani chuita a engponi sla tun tuma hian meichhe te hi dambo che poni sela an mingi kan ta lang khelo tura ngai ta ila ti chuan homestay a na thok jinga mi zaming thanga minga tia kan hriat kha tharum tho to mi tam tak chuan kan ngaya ani pokha mantel ani suita ani a tiang hian police lamte chuan anni pathum hi rin hlel thil thola khan an manzuita ani a ti chuan August ni samni kumsang ni samni pali thole ni akhan arwang hi Freddya ruang hi postmortem ani a postmortem te ti zo ani nuin vuiliam ani suita ni he social media lama kan thu han mu chho chu ni a zoram mi puite kan thin aur em maya hemi chung changa hian me che pani le tin zaming thanga hi tol thattu tenge a zoram mi puiten kan ngai wangin an phuang tok tak shem na mungi turin kheitop chen social media lama kan au chuak chho ta chu mai ni kha am ero chu report thing khatin atalan danin zaming thanga te hian tol an that lam ang khan an pu che lo deu ni in alanga abet suicide tol thattura trampuin angjong in mani in tilhum tura enge thale jung lo tho ang pola ni berang chu whatsapp te pokan ti don nge khateng jong ang do khanin thu bo hi an siam ta ni omin report theng kadai chuan talan ani zui ta a ti chuanin hetela hi claiming kan soi deuh hlekanga omje deuh taka chuan mi tu emo a dampo thalhel lo tur khopin nangle ke hian kan lo chu samemo nun som lu tu kinemo khateng chi khang kan lo ti ta thi na rap thlak taka chunga thlen pha ta lo in ti hlum ta khateng chi lam suina kha ani ome ti chuan kan thunei tu lam te chuan zaming thanga te meche pani te kha Freddya boral chung changa hian an manzuita ani a ti chuan report kan don na ale tin social media talan ani danin nimin January ni kwa kumsang ni som ni panga ninga nia khanin Freddya thattua pute mi pathum te hi zela tangin central zela tanga an chu athuron ta lang ta heu mai ni a amaro chu thu cheng jok te kan han ngai vena chu ta thu cheng jokin atalan danin zaming thanga minga hi nikum kumsang ni som ni pali December thla khana lo chuak dai to maya Christmas mangman che in central zela tang hian achu athu chung khat laina te chuan an soi ni ti chuanin zaming thanga Freddya thattu nia kan hriat zoram mi puiten kan pu ti ta zokila atha ome amaro chu kan police lam hi chuan tol thattu ang finfena kha an mu che lo poni ome ti chuanin zaming thanga hi belin chhuah ani suita a bel thei ani angin amaro chu ti hian bela chhuan hu po hian in kod sak sakero angai don ani ti lai ro rami puiten kan hriat atulome ole engponi sila hetilai report hi chiang tok lova report kan han zon kol point chiang taka report han siam the ang chi kha om lem lo wangin tun tuma hian hoi tak taka han pop chi kha ani ching kan shelova rami puiten zaming thanga te meche pani te tol thattua kan ngai ani achuti rolin abial no po ai nam hnoi venge yang ti te po comments lama mitam takin kan ngai dan te ani hlomani kha amaro chu kan ngai dan hi thil ni dan ani kherlova alan dan hi thil thlen dan tak po alo ni kherlo thina kan police ma tak ten an suya uluk takin an suya tiang hi an ni dan tura an ngai ani anga ti chuanin bel thei ang chi thu boi kha an nei ta ni tura kan ngai suitak angin abet suicide kan hanti tol thattura khateng zonga mi trampui bahual che mo khateng lam zong ang khang khes kha ankal puita ni tura kan ngaya ti chuan thare vaklo an ta nu in zel tang hin belin an chuak ta ani meling kan hrevengot ani ti chuan hetinga bela an chuak ta emo central zel tanga an chuak ta hrim hi zoram mi puiten kan hrethiam lo khop maya tol thattu te hetinga rei lo te an chole zel the ni chuan te po kan han ti bol maya anni hi film khuro se hetinga tol tha
tual thattu tere lo te zelan tanga an chole theni chon an ni tan po himbik lo ti te po social media thule hla tam khop maya eng poni sila hi ni e thin urfal tak tak tan kan tong kamani chon kan hria thiam om thau katia chuti rualin kot te chu mai chu ani lova kan police ten ngun le chi takin an chuya kan police te chuina te tin ain ko na te kan magistrate ten ngun takan nge to im heti hian thutlung nan siam ta bel thein an tian bel tir ta ani maya chuwang chuanin kan thunei tu lam te hian karin dana chuan minga te hi tual thattu muinan mulova tual thattu ani thena fin fiana an mulo ni in kan ngaya chuwang chuan hetilaya ara la khata kan rin dana lo pong chiam mai kha a fu berem o ti te po chu karil ro om ve a ani na chuanin Freddya kha min rong takin lo thatin lo tilhum nge nge in lo volhum hialemo tin engtin tin mo rong takin lo thatta poni sila an that nge ni kudan thla ka wanga boral nge ni rong takin an that nge ni ti kha kon ma proof na fin fiana evidence chiang takha a om ani silo chuanin court khanin Freddy hi chumi khami chunan thata damchung chum tiza chulung inan tang turani ti in shremna kha pingot thailo ni ko chon evidence mang khan athlir dona chuwangin ko thian kan thredeng tur chu thil ti sual velo te shrempal hi hlaw e mema chuwang chuanin dan nuai hian thil ti sual lo te hi an him turani a tin thil ti sual tu te pon an phuang tok takin shremna an mu turani chu danina angai puimo em ani a dan bo chianna a huat em la hian dan bo chetu te a bele tin shremna pek atumna lama hianin dan bo cheve haulo te shrem palero hi chu dan hian a hlaw em ani ti lai hi kan hriat atula chuwang chuan ko ta hi chuan evidence kan ti te hi apoimo em ta ni engponi sila ni e khangka ko dan te chu lo ni bok ma sila comments la mai chon zoram mi puite kan lung adam tok lo le ni te hian kan hreve a an ni me che pani le tlangwal Hminga te po hi tual thattu nge zoram mi puite chuan kan ngai nge deuh bur mai chu ni in kan hria tin tual thattu kan lo ngai ta che lo ani pon hetiang tak mai ing ngai sakna rap thlak tak mai an han ti ta te tin thlan han la an han selfie puite video anan cover te kha rong rap thlak hi kan ti ema khami ringot po kha ani na taka chon zoram mi puite hian na taka shrem na tlaka kan ngai ani a ma se ka sei tak ang bokin kan thunei tu te hian dan ang bok lo chon shrem na an pe theilo ti lai te ro kan hriat thil tul tak nei kan hri ani oleng poni sila soitur tam tak om thea chuti rualin dan le hrai dan le thupek lam te hi kan hreve chet lova chu mai ba ka chonin tuna tlangwal Hminga te an chu ana chungchang te po hi chiang taka kan hriat ve lo wangin eng danin nge eng tin nge an bel ti te po kan hriat lo wangin helam hi chu kan mi thiam jok te ron la chai le tura te po kan khek tamai la a tha in kan ring deuh hlekani ti chuanin kan report don na chuan Hminga hetianga zela tanga aron chhuah an kho a thlen po hianin anung changa thakho maya kausan lengkhom Christmas le kum tharvela te po atel zak zak thuan ta langa tin hei mai bhaka hianin an chung khatte o ka tang chuanin ama hi chutianga han pong por chi veu chi khani lowa mi doi sep lam pangani thu te po talan in amero chu aizo lam azu khen hian ami zia adang tange khalam chon hriat lem lo thuan seatin zu an in hianin ami zia adang lam ta thina rui a ve thin ani thu te po khan zep lem lo ani amero chu kan soya kan talan tak ang khan Christmas le kum thar vok vel chho te kha chuan thei top cho in wan tlang khotlang ate point mang ni omin report in ata langa ti chon vo in lama te po hian na tlan na lama te po atel ve ni omin report kan lang na chuan ata lang bokani ole khangkha report lang pui kan an siam the chu ni ta sila tual tha na hi arap thla ka ronga kan rama tual tha na te in khoiron na wanga nun na hlut tak mai chan ang chi te tam em maya kan hretlan angin hei tu nai loka real airfield tiang khan tharun thona ten om taka wangin thalai do om takin anun na hlut tak mai an chan le ta ani a apoi tak zeta engponi sila hetila hian ruat felanu thu sei kha ani na nge chong kan sei chuak thei che lo na chungin aro pui katia khatiang hang kut thla lo ta se in siam that na hun khan ne ni ma sian in siam that na tur hun kha nangnin in ti top sak ati lai kha adik viau main kan ria ni e mi eng ang poni se eng anga nung chang thalo le huai kombol thin poni se wan tlang khotlang tan po min hok sak dan le hrai poina aphuar nge le thelo
ข้าเตียงเขาปะมีลักเหล่ากันติดองเงตรงคำขโมยเหล่าไม่เทข้าเตียงข้าเหล่านี้บอกมาสิละปะเทียนมังไงที่เสนาตันเบเดเท่าอันเดียอันมาลกดาร์การนี่ขัดเล็กอาคานินปะเทียนินอันทาราวคอยน์อินเซียมทาอินซึ่งกว่าเลวานตลังขดลังกอชันตานเงปะมิเจนฟากเบระอเลเลเทตละตันนี่ให้กันเชียดดึงอัตุลตักเจเจตาติโกโปละคริสเตียนเตติดูดาตุข้าคริสเตียนเตลำอัตรันนั่นแหละตินปะเทียนทุกสิ่งตัวเราปุยอันนี้ในการขาเรโลมันนี่จะวางส่วนอดูจุลปันเสียมชัดเหตุกันเชื่อแต่ตัวละอินเสียมชัดนะหุ่นขัดยังกันหันตีตบสักทิ้งค่ะอภัยตักจิตเจตันนี่ตีเตกันสวยด้วยที่ส่วนตบแล้วมาการิรู้อันเดียวไม่ประคัดอันเสกันด้วยตัวนั้นเห็นเฟรดี้อันเต้ตินจุ่มไม่ส่วนนี่เราเดวิดอันเต้จงจังข้าก็สวยชันเบลลัมนิจวงเราตาเซตินเฮงเอดิกเตนดีเอโมขัดยังจีโซรามิปุยนากันหูดานเตกันทีดานเตฮีกันตีดังลำอัตรูตะเลมายานัดจิขัดเวียเฮียนกันไงงำอัตรูละมังไงนากันกวงกัวเตอัตรูละจำปุยอันมัมว่าจำปุยงำเชียนอันมัมว่าที่เตปุยกันเชียนอัตรูตักเซติงกันเชบกันนี่ติดชวนินเนียเดวิดโบรันจงจางเตเฟรดี้เตปอันนี้อังเฮงอีกังไงตัวเนื้อช่วงกตานเห็นริรูฮิอดัมดอนเหลวลุดตุกตักมิวเฮียนกันเชียอันนี้น่าจงกับปูเชียลำนิมิเลยก็ใช้ส่วนนี้จนมีหันไงดำตาอุละตังวาลเดวิดเตเฟรดี้เตปโคเวลาสูนูดอมเบอร์อันบูรัลตากาปนูเลปาเตตานะทำวงตะเกนวันรำอลุดเงยโดเนที่หันขาเทลอังนุนเนปอกะอันโลนี่ไม่เทียที่นุนรำซูเกนี่หันเสียดพักรัวอันนี้เราในจงเฮียนโคเวลาอันสูนูตั้มตะกจังคำชุงเตงไงถัดเราในตัวรังเจ็บปอกไม่เทจูตักจูนี่ร้องตะเกนกุตันทากะนัสตะกินสัวสมันนีอาเลี้ยมปุยเนนเตียงขานันโบราละโออันทีนักอันนัดโตดอนเวเตลูเนนมาเซอันมังไงอันทีดานังไงตัวงะจูมีเปียคริสเตียนเตมินขมวนทินตูจูกันทีนุเปียเฮียนินจัดตัววันรำอมานีจุจวนมินขมวนทีนะทีนังเงียโปเฮียนินอันนี้นัตตะกาจนจูวันรำอมเลวันรำเทงตัวกันสวงตัวนะจนทีนับโปหิมินตอร์เนมตีเดวทินจวนที่เจียงลมมาเช่นจงจูอันนี้จวนินอันนี้ฮีอันสัวเลอันเชียกตินะนิมิลวินข้างข้าอันทีดานังไงตัวเปียละมาวันรำอันไงตัวงะโอ้วันรำเทงเหล่าตัวรังติขันไงตัวจ้างอันนิงการิงอันนี้ชูตักจูนี่อันทีนะฮีอารอนจวลนั่นเลยช่วงก็ตานะตอร์อาหารนั่นตัวจูขัดยังกุดเตขัดตัวเหล่าตานี่สิลาเร่เหล่าเตะปัทเทียนจังเงินเหนื่อยอินเสียมชาววันรำจังเทยตูดดินมันละดิ่งเทนอีละคันจู่ตีตบสักนันอมทัตาลังค่ะอารับทักมันนี่อเมริกาจู่ตาเฮียนสวยดูกันนี่จู่ที่นุนรำมาเฮียนนังเล็กเฮียนเราเร็วเทกันนี่ละวะทุนเอ็นปักขัดมากันนี่เราตีลายกันเชียงตัวนี้ตุงเอวันรำมากัลตูตุงเอเสมันละตัวเกนินกันเราเทียร์เทอันนี้เร่งเราจู่วางส่วนอีสวงง่ายปอยนัทกตูเตนเฮนาคานบูเลมเลบุตักจุดเราจามไม่ตุรินอาเลาตีนิค่ะจู่กันเสียเจนรูนอาเรลตูจู่ปัทเทียนเจนี่เสมุนละมาไปเทตูเลวันรำมาช่วยเทตูจู่ปัทเทียนเจ้านี่นังเล็กเกเรลตัวนี้เราตีไล่รอยจนกันอินทำมวนะรูนอันนี้น่าจนินสวยนวมเรากัดที่เวียวจุดที่รถจนสวยเวชิมกัดด้วยรถจูเฮ็ดยังโคเวลดานะจนินนกสักตะกัดเจเลนุ่งจีนวันรำโปจังเราตัวเฮียละกันหูสวลแต่พออันเล่านี่อันนี้ไม่เทมาเสข้างลุงไงนะเบดอนนะวอร์ตอบอันโตเมกลายคานคริสเตียนเตจนโมมังอันนะวอร์ตอบลุงไงนะวอร์ตอบกันโตเฮียนปะเทียนกันเอาเราเทแล้ววันนี้อ้อจู่ตักจูนี่อันนี้พอลุงไงนะเตอันตัวระสวยสักกันนี่อันนี้ฉันหิมเทแล้วตู้มันนั้นฉันหิมเทแล้วนัตัวนี้นั้นรุมตกกะอันเบเซนะจงอาธามรัลจู่มันอาจจะเกิดเป็นลัลปาที่ขนาดเอาฮิการิงกระตลอมอันริลดูอันตักษะอันถิ่นลุงฮิลัลปามิงลามินอากุนตกการิงอลอมฉันต้นอมโตเราเตียนเชียนนาคานจู่ตักจูนี่วันปะเทียนฮินังเล็กอังเล็กริลดูเตเนียนี่ละว่านังเล็กอังเล็กมังไงนะบันทุยเหลาลุตุกเนอันนี้เราฟังอินลัลปาอันติอดสาวตักไม่พอจูวันเขียนเราง่ายทางอันริลดูอัตงะลัลปาอันตินะพอยวันเขียนเราง่ายทางนี่ลัลปาปะเทียนชวนเราง่ายดำเงินวันดำเขียนลัลปาปะเทียนเขียนอมเฮงินเราคงก็เงี้ยฮิเกจุการิงทัตเนจุการิลรวดละเลียนมาเซเวฮิกัจจากะกันรมาชวนินเฮติงจีดรักส์เอดิกเตนนี่โมตินดานเลใช้อินาขวคิรเวเลมโลวันตลังขดลังตานะนกสักเตข้างอันโบราณจนเสียมหุนัดละตัวกันง่ายริงวตา
in ok lumte mani nun na la nge ngi te po hi sem hun tlatura kan ngai ring ko thina ni khovel thirna tang chon adik na lai po mai the ama ro chu kan se tak ngin ro rel tu tur kan ni lawa thuni tu kan ni lo tlatani chu kan hriat a tula an thi don dar kar sekhena khanin an ril ro enge chu kan hriat sak miu lo wani in ok lum kan ti tenge nge poim azuang kha a thole khata thingal reng lo wani ana tur room ko la khan aril ru athin ling lalpa min ngai dam ro chete potin chu van pathianin angai dam na tan atling tok ati thlata wangim thin hunun ram hi nang le ke hianin kan selo em maya chu wang chon sem hun tla tur te van ram kal tur te hi nang le ke thia tur lo ni reng lo chu kan hriat a tula chu wang chon Christian kan dia ring tu kan dia pathian nung betu kan dia wang hin pathian sa ngai na wangin van ram hi kan ule naw kan thian kan then rual kan sun tak te laka pokhan kan be se fan turani a kan be se pui fan turani a ke ni nge po hi kan dam lai hring nu na hian poim em mai chu thina nun rong takhen kan bana chelin min la kai ve don thawai kan nu le pa kan ule naw kan tu le fa den thamuang le ha dam takin ani song pathian ang chung no ma chol ta te min thla theu thena tur tan dam lai hring nun hi chiar dan dik isu krista ke kianga izir tharang uti lain kan thule la kan bok ni tamai se thome wala room le na YouTube channel min thlir sakain za bai chung